Pathian Thuthianghlim chhiarin ngaithla ang. Rom khua mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn, Rom bung 12 chang khat leh chang hnih, Krista a nun thar. Chutichuan unautu Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. In rilru a thara awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Danglam ngam ringtu tih Pathian thu kan ngaihtuah tlang ho dawn a ni. Hmun khatah chhiar leh ila chang khat thu chauh. Galatia bungruk chang 15 siam thar lehna ro chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh engmah a ni hek lo. Vawiinah hian Pathian khawngaihna helai hmun atanga Pathian thu kan puan chhuah tur a hi Danglam ngam ringtu tiin thupui kan dah ringawt mai a, danglam ngam ringtu, nun inthlak thleng ngam ringtu lo tana Pathian hnianghnung zui hi a har hian ka hre ve thin a. Lal Isua hnianghnung zui tur hi chuan keimahnia hian danglam a awm ngam hi kalsan kan neih te lo ngai a, chuvang chuan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh ru tih tlawh chhan hian danglam ngam ringtu tih thupuiah an hmang a ni. Pathian hnenah tawngtaina kan nei ange. Hallelujah Amen Lalpa nangma kohhran hote I mite i thisen ei lei te hian i hnung kan zui a, i bula kan awm a, i kianga kan len, nangmah nena kan len dun theihna tur hian keimahniah hian nun thlak thleng danglam a ngai thin. Chuvang chuan danglam ngam ringtu tih helai hmun atangin i thu puang chhuak turin ka inbuatsaih a ni. Kei chuan i thu hi a nih nangin ka puang chhuak thiam lo tih ka inhria a, khawngaih takin I ropuina atana a ngaithlatute thinlung a mal min sawmsak turin i tanpuina Lal Isua hming ka rawn dil a che. Amen. Danglam ngam ringtu ni tur hian enge pawimawh hmasa ber ang le tih hi Ka ngaihtuahna a lian tak hian a kal a, chutah ka rilru a awm a chu danglam ngam ringtu ni tur chuan siam thar thlak thleng a kan awm hi a ngai ni hian ka hria a ni. Tichuanin siam thar han tih hian siam tharna awmzia chu enge kan tih chuan transformation thil thleng eng pawh a pian hmang a form leh a nihna zia a character thlak danglam hlauhna hi siam tharna chu a ni. Chuti nih chuanin vawinia hian tun hunah hian chu siam thara kan awm theihna tur chuan keimah hian thlak thleng ngai enge awm, siam that ngai enge awm, tih danglam ngai enge awm tih hi Kan in en a pawimawh khawp mai. Damaska khawdaiah Saul-a Pathian thil tih theihna eng hmanga chhun thluk a nih khan enge ama nunah khan Saul-a nunah khan lo thleng ta. Saul-a kha a tisa mit a var lai chuan thlarau lam mit del a nei a, a tisa lam beng a var lai khan a thlarau lam beng a ngawng thung a. Nimahsela thlarau lam mit var, thlarau lam beng var, thlarau lam nun thar a neihna turin a mit tih del a lo ni ta a. Paula nunah khan fiah takin kan hmu a ni, siam tharna nun awmzia chu. Chuvang chuan Paula mit atanga phu hlip a lo ang ang a lo tlak chiah khan engkim fiah takin a hmu a, ringtute ti duh dah a, ngaihsa an nghawngte tan sak a, ringtu that thin Tu a kha a tha thin a te lamah a tang ta a, a huat thin a te lamah a tang ta a, chu chu a ni siam tharna nuna chu. Chuvang chuan vawiinah hian Danglam ngam ringtu kan nihna tur hian kalsan kan nei a ngai a, inthlak thleng a ngai a, intih danglam ngam hi a lo ngai a ni. Chuvang chuan Zawlnei Saibung 43 chang 14 ah kan en chuan Ngaite u thil thar ka ti dawn e a tih kan hmu a ni. Vawiinah hianin danglam ngam ringtu ni tur chuan Lalpa keimah hi min thlak thleng rawh le, keimah hi min ti dang rawh, min rawn khawih rawh, Lalpa i kutah ka rawn inhlan e kan intih ngam hi a ngai dawn a ni. Chuvang chuan siam thar awm turin enge ni pawimawh? Danglam ngam ringtu kan nihna tur atan chuan siam tharna a pawimawh ni kan ti a, chu siam thara kan awmna tur chuan thil point pali tawi te te han lak chhuah duh ka nei a ni. Siam thara awm turin thil pali pawimawh tak tak a awmin ka hria a ni. Pakhatna chu. Thihsanna nuna hi siam thar awm tur chuan a ngai tlat mai ni. Galatia bungruk chang 14 kan chhiarah khan kan hmu a, siam tharna pawimawh zia kan hmu a ni. Krista hnena khen ben ka awm ta, tuna ka lung hi keimah ka ni tawh lo tih te pawh kan hmu a ni. Khen beh nun, thihsan khawvel kheng bet, thihsan ngam a ngai. Siam thar a awm tur chuan khawvel thil ka hlimpui thin te ka nuam tih zawng te, khawvel thil a ka duhamna leh khawvel hausakna leh sum leh pai um a ke ka pen a ka tlanna zawng zawng te, Pathian ropuina tur ni lo zawng zawng kheng bet ngam tu ka nih hi siam thar ka nihna tur atanah hian a pawimawh a ni. Lal Isua hmel hliahtu a ka hman thin zawng zawng te hi ka dahsawn ngam a ngai a ni. Chu chu thihsan ngamna nun awmzia chu a tawi theih zawngin a ni awm e. Korinth thawnkhatna bung 15 ah khan chang 35 atanga 38 kan chhiar chuan thlai chi chungchang thu kan hmu a, thlai chi hi kan tua a rawn tawva, A chi kan tuah kha a ral vek a ngai, a thih a ngai, a bo hlauh a ngai a ni. Chutiang ang chuan thihsanna nun hi Lal Isua nena nangmah lama kha i mihring lam ngaihtuahna leh i chakna leh i thiamna leh i finna leh i hausakna sum leh pai leh i duh i nawmsakna zawng zawng i chhuan thin lam ni tawh lo khan khang zawng zawng nena Krista hnena intuk luh a Khang ang i thihsan ngamna hmunah khan nung a rawn bawl thei lo thina khan nungin rawn i bawl dawn tihna a ni. Chuvang chuan thihlen ral vek khenbeh, khenbeh reng reng chu a che thei tawh lo va ni. Hei helai pawh hi kan hria, heta a panga khenbeh kilhbeh tlat a ni. Amah hian engtimahin a che thei lo reng reng a ni. Kheng bei ringawt ni la chuan helai hian thliin an chhem sela, han kheng bei ringawt ta ila, khen bei nun awmzia chu helai hian bel bei ta ila, kheng bei ta ila, thliin a chhem anga, a chhem chu nat leh a chen la mai dawn a ni. Chutiang ang nun chu kan ram ringtu nunah hian a tam. Lal Isua a khen beh thihsan nun neitu ni lo, khen bei mahnia va inham bei ve ang tia, va inring bei ve ang tia a Chhem tu thli a zir a, nun danglam zung zung mai chutiang ang thin nunna chu kan ramah hian kan tam lutuk a ni. Chuvang chuan khenbeh nun thihsan nun chu thilhen hlauh ral vek khenbeh chu che ve tur awm tawh lo. Krista chauh keimahni nuna chet tir tur Lal Isua zai ngai ke pentu te hi khenbeh nun neitute chu an ni. Siam thar awm tur chu chu pawimawh pakhatna. Siam thar kan awmna tur hian pawimawh pahnih leh chu thuam tharna. Thuam tharna kan mamawh a ni. Thuam thar kan mamawh, silfen thar kan mamawh, thlarau thar kan mamawh a ni. Genesis ah khan kan en chuan kan hmu Evi leh Adama kha Pathianin enge pek kha savun kawr fual a thuisak a ni. Chutiang ang chuan nang leh kei hi Thlarau Thianghlim Lal Isua'n savun kawr fual min siam sak a, chu thuam thar inbel tur chuan enge pawimawh? Chu thuam thar inbel tur chuan kan awmna hmun atangin, kan bopilna hmun atangin, kan tawmna hmun atangin silfen thar min petu. Thuam thar min bel theitu tur awmna lam Krista lam kan pan hi a pawimawh em em a ni. Chanchin Tha Johana ziak bung 15 ah khan kan en chuan fapa tlan bo chungchang thu kan hmu tiru. Bible chang lar tak mai a ni. En lo pawh sawi zuah zuah thei khawp hi kan bel tawh. Amaherawh chu a pa lak atanga malsawmna dawng leh tur khan thuam thar bel a nihna tur khan a inhriat chhuahna hmuna awm ringawt khan a theih lo a ni. Kan ram ringtute hi Thlarau Thianghlim thuam thar, Thlarau Thianghlim silfen thar kan inbel tak tak theih loh thinna chu inhriat chhuahna hmuna awm tlat thuam thar min pe theitu awmna hmun thleng a kir leh lo. Nun hi kan tam em thin vang a ni. Chuvang chuan tun hunah ngei pawh hian thuam thar kan inbel theihna tur hian siam thar kan awmna turin thuam thar kan inbel a ngai a. Kan silfen hlui kan hlip a, lei silfen dah van silfen inbel a, lei thuam dah van thuam a kan thuam theihna tur chuan min thuam theitu Thlarau Thianghlim Lal Isuan min hnuchhiah hman theih tura kan inpek hi a ngai a ni. A inhriat chhuah vel a kir a, a hnenah a pa hnenah, Ka pa vana mi chungah leh nangmah min hmun thil ka ti sual, i fapa vuah tlak ka ni ta lo, i hnena i hlawhfa pakhat mi siam ve rawh ka ti. Hlawhfa nun pawh it ngawih ngawih tawh, a duh duh a nghaisak thin, a tih thin te pawh nun it ngawih ngawih tawh, chung ang dinhmuna din huama tlawm ral thaka a pa hnena tluk luh khan thuam thar Na bel in a awm a ni. Vawinia pawh hian keini ho pawh hian kan tun hun mekah hian Lalpa Thlarau Thianghlim silfen thar kan inbel theihna tur hian silfen thar thuam thar nei tur hian Sima Lalpa hnena kan kir leh a ngai a ni. Kan hawi kir leh a ngai a ni. Lalpa hnen kan thlen let leh hi a tul a pawimawh em em a ni tih hi siam thar kan awmna tur point pahnihna chuan kan tarlang duh a ni. A pathumna chuan danglamna lantir ngam a ngai a ni. Siam thar kan awmna tur chuan, thuam thar kan awmna tur chuan, thlarau thar a rawn kan bawlna tur chuan Lal Isua nei tawhtu ka lo ni a nih pawhin silfen thar pawl tharna dawng tur ka nih chuan Lal Isua neitu ka nih nei ka tih lan ngam a ngai. Daniela bung khatah chang riat ang khan kan en chuan Daniela leh thiante Shadrach, Meshach, Abednego te an thian dun pali khan enge ni an hnawl ngam kha. Lal chawtui hmel tak tak te leh uaiin te chuan in ti hnawk an duh lova tih kan hmu a ni. An hnawl ngam a nih chu maw? Anmahni taksa ti tha theitu tur lal chawtui tak tak a special a bik taka siam te, wine an taksa ngei tawk chiah a an in tur te an chhawp sak kha an hnawl ngam a. Lalpa chakna rinchhan hian amah Pathian behchhan tlatin siam thar a awm tur hian danglamna Lal Isua neitu kan nihna kan lantir anga kan hnawl ngam hi a tul. A pawimawh khawp mai. A palina chuan thi sanna nun kan neih a ngai. Korinthon khan a bung 15 khan kan en chuan thlai chi chungchang thu fiah takin kan hmu a ni. A thi zet loh chuan a nung thei lo. A ral zel a, a thi a, amah atang thi thei lo nung a rawn chhuak. Vawinia hian maw chhura thi ang a thi, thi meng hru hi kan ramah hian kan tam lutuk a. Chuvang chu keimahni han nung Krista hi miten an hmu thei lo fo thin a ni. Chuvang chuanin keimahni han nangmah lam ral zel rawh, nangmah lam i ral zelna hmunah, nangmah lam i thi ngam zelna hmunah thi ve thei tawh lo nung Krista a hi nangmah hian a lo lang dawn, a lo ding chhuak zel dawn a ni. Chuvang chuanin danglam ngam ringtu kan nih chu kan inthlak thleng ngam a hi a lo ngai tlat mai a lo nih chu. Chuvang chuan khangte kha siam thar kan awmna turin danglam ngam ringtu kan nihna tura siam thar kan awmna tur atana point tawi te te ka han tarlan duh a ni. Chu lo lehah chuan danglam ngam ringtu ni turin enge pawimawh? Danglam ngam ringtu ni tur chuan phun sawn ngam ringtu kan nih hi a ngai a ni. Awm hmun kan sawn ngam a ngai a ni. Phunsawm ngam ringtu nih kan mamawh. Lai Rawmbung 12 kan chhiar ah khan kan hmu. Danglam ngam ringtu ni tur chuan midang tan a kawng buatsaihtu leh kawhhmuhtu, hmun kian ngamtu kan nih te pawh hi a ngaiawm e. Phunsawn ngam lo ringtu chuan maw Nihna chanvo sarangah Kohhranah kawng hrang hrangah kan han chelh thin a, Kohhran loah pawh political party angah te, khawvel NGO ka hrang hrangah te pawh hian a ni fo thin. Marawh chu chutiang ang dinhmuna an din chuan nihna, mawhphurhna midangte tan chutiang ang mi chuan an kian phal lo fo thin a ni. Kohhran awmzia leh Kohhran nihzia hi mi a nuna a chian loh chuan danglam ngam phun sawn a nih hian an nun hi a buai fo thin a ni. Khawvel miten Kohhran an thlir dan chi khat a chu a kham phei zawngin Kohhran hi an thlir a, Kohhran a thil rang a rang an han thlir a, nihna chanvo sarang nei ve tum hian theihtawpin an bei a, mawhphurhna leh thuneihna sang tak neitu ang ten an thlir thin. A kham phei zawng, horizontal view, a kham phei zawngin Kohhran an thlir a, chu chanvo saranga chu nihna atanah hian chelh hlen, ka chelh hlen tur emaw ti khawp hian mi tam tak ten chu chanvo chu an buaipui thin a ni. Nimahselangin chung ang mi a chu ni lova, nihna chanvo te ka he dinhmun te hi midang tana midang te Krista nena hruai thlenna atana kawng kan buatsaihna atana a pawimawh a ni tih te hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Danglam ngam ringtu ni tur hian awmhmun sawn ngam, phun sawn ngam ringtu hi kan nih hi a pawimawh a ni. A kham phei zawnga thlirna ni lo, van lam hawi zawng vertical view atanga Kohhran kan thlir a, Lalpa ram rawng kan bawl a, Lalpa ram tana kan fe chhuah ke kan pen hi a pawimawh a ni. Van lam hawi zawnga thlirna ni lovin Kohhran a kham phei zawnga thlirna in khawvelah hian ringtute ke kan pen, kan kal, rawng kan bawl thui nasa tawh lutuk ni te hian ka hria a ni. Kohhran administration hrang hrang leh NGO administration hrang hrangah pawh hian a lang chiang hian ka hre thin a ni. Vawinia hian chungang zawng zawng kan tih theihna tur chuan eng nge pawimawh? Zakaria bungli chang rukah khan kan en chuan chakna ni lovin, thil tih theihna pawh ni hek lovin ka thlarau zawk in le tih kan hmu a ni. Keini chuan kan chakna leh kan thil tih theihna te hi Lalpa rawngbawlna atanah leh Kohhran enkawlna atanah leh pawl hrang hrang hruaina atanah hian kan hmang thin a. Chutiang ang mite chuan nihna chanvo sahrang an neih reng reng a hi midang chanvo ve tura ngaihlohna an nei tlat thin a ni. Chung ang mi chuan a kotu kohna hi an hre chiang tawk lo va, Lal Isua chuan a zirtirte ke a rawn silsak zawk a, a zirtirah a rawn tang ngam zawk a, mihring angah a rawn piang zawk a. Nimahsela, chutiang ang zawng ni lova thlirtu, a kham phei zawnga kohhran entu, rawngbawlna thlir thintute chuan mawhphurhna keimah chanvo vek tur emaw, Keimah hi ka fel ber, ka tha ber, ka dik ber tih angin chu mawhphurhna chu chelh tlat an tum thin. Chutiang ang mite chu danglam ngam ringtu ni turin siam thar kan mamawh a, Kohhran anga kan in relbawlna kawng tin rengah pawh hian a ni tiruk. ABC ah te, bial ah te, Pastor bial angah te, Local Church angah te pawh ni vek. Kohhran upa pakhat nena tum khat kan ti tihna chuan an area ABC hruaitute Area Council an neih tan tir atanga kumin 20 20 thleng hian an hruaitute a ngai hlir an la inthlak kual char char a ni tih a sawi a ni. Chung ang mite chuan ka ngaihtuah let a, helai thu hi ka ngaihtuah a ni. Phun sawn ngam loh ringtu an ni palh ang em maw tih kha ka ngaihtuah a ni. Chakna ni lo, thil tih theihna pawh ni lo ka thlarau zawkin le tih a nih lai hian Chakna leh thil tih theihna midang tana kalkawng sialtu, midang tana kawng buatsaihtu, midangte tana midang len vena tur atana hmun buatsaihtu an ni thei ngem tih kha ka ngaihtuahna thui tak a kal a ni. Hun sawn ngam ringtu ni tur chuan maw mombati ang hi kan nih hi a ngai. Mombati kan hre vek mai a, mombati chu kan chhia a sa thau ral zel a, a al a, a ral zel a, a inchhi ral thak a, a ama a sa thau a ral zel khan inchhung a en thin. Vawinia hian ral ngam nun, mahni inchhi ral ngamtu, mahni inhal ral, inhlan ral ngam nun neih hi danglam ngam ringtu kan nihna tur atanah hian a tulin a pawimawh khawp mai. Chuti ni lo chuan maw harsatna hrang hrangin min tlak buak thin a ni. Phunsawn ngam loh ringtu dinhmun a hi chu hi chuanin a tirtu, a kotu a hi an hre chiang tawk lo va, an thiamna leh an finna leh an theihna hmang hian rawng an bawl a, chu chu an kalphung a ni thin. Genesis bung riatah khan kan en chuan chang sarih ah khan cho ak Nova khan tui let lai khan lawng atangin a tir chhuak kan hmu a. Chang 11 ah thu ro a tir leh kan hmu a. Nova khan mi chi hnih thil chi hnih a tir chhuak a, sava ve ve kha. Amaherawh chu a tirtu tirh chhan ah khan a tirh hmasak cho ak kha a lo kir leh em tih hi ngaihtuah ta la, a kir leh lo. Enge chhan? A tirtu in a tirh chhan ah chiang lova tikhan a va kal a, tui let avanga ramsa leh mihring thi ruang te a hmu a, Chu saui ruang chungah chuan choa kha a inham tang a, a in ei puar a, a tirtu a theihnghilh a, a tirtu hnenah a let leh tawh lo va ni. Chutiang ang ringtu chu kan ramah hian kan tam em em a ni. Nihna leh mawhphurhna kan neih chuan a lungawi mai. Thlarau bo Krista hnena hruai lo ringtu hi kan tam em em a ni. Kohhran ina rorel nena pass anga kan tih a duh tawk mai ringtu hi Kan tam chu tiang ang nun chu cho ak ang ringtu nun neitu ten ni. Ani chu tiang lo nun neitu kan nihna tur chuan engtin kan ti ang? Thu ro a tir chhuak ve leh a, khawmual lawng in nghahna tur a lang tawh em? Kal rawh leh a tir chhuak a ni. Thlawk chhuak vau vau mai a, kal kual a in nghahna tur fukna tur a la mu lo. Tichuan a tir chhuaktu hnenah ngei mai lawng lamah a rawn let leh a. Novana kut a lo do a lo fual a lut a, hnu a tir chhuak leh a, thlawk vau vau a, a tawpah chuan olive hnah thar lam a rawn chilh chhum a, a pu hnenah a rawn thlen a ni. Thu ro chuan a thlawk vau vau a, a tirtu a hre chiang a, a tir chhan a hre chiang a, a tirtu hnenah lo kir leh a vawi hnih a rawn kir let leh a ni. Vawiinah hianin danglam ngam ringtu ni tur chuan min kotu, min tirtu, min tirh chhan a hi kan hriat chian a, min neitu a hi kan hriat chian a pawimawh em em mai a ni. Chuvangin unau duh tak teu vawiinah hian Tun hunah hian danglam ngam ringtu ni tur hian he thu ro ina a puina tir chhan novan a tir chhuah chhan ang taka a kir leh ang hian Lalpa hnen ai kir leh ang u. Lalpa hnen ai kir leh ang u. Danglam ngam ringtu ni tur hian awm hmun ngaia awm reng ringtu ni tur hi chuan Lal Isuan min chhan dam lo va ni. A hnena kir a, a hnena chakna la leh a, chuan ral bei tura chhuak leh a, a hnena kir leh a, chakna thar la leh a, a hnena in siam thar a, in revive zel tur hi Pathianin a min duh dan chu a ni. Chakna ni lo, thil tih theihna pawh ni lo, ka thlarau zawkin le Amah duh dan zel a ke pen a kal tur hian vawiinah hian Thlarau Thianghlim hian min siam thar a duh a ni. Chuvang chuan danglam ngam ringtu ni tur chuan kan thinlung lawngah hian Lal Isua kan chuan tir a pawimawh a ni. Tawp berah chuan Simona lawngah Lal Isua chuang a, enge a sawi kha? Tlem a tawlh luh deuh a dil a tawlh lut a, tichuan a zirtir ta a. Enge lo thleng ta? Chu a zirtirte ah chuan Petera hnenah khan enge lo a tih tak? Lawng sir ding lampang kha deng rawh le a ti. Rim takin zankhuan kan deng a Lalpa eng amah kan man lo a ti. Danglam ngam ringtu ni tur chuan thupetu thupek awi a ngai a ni. Tah chuan Petera'n, I nima silai thuin len te ka deng leng e han ti a. Lal Isua thupekin lawng sir ding lama han deng chu amah pawn a hnuhchhuah zawh loh, a bula lawng dang a awm te pawn a hnuhchhuah pui ngai khawp sangha a man ta a ni tih kan hria a ni. Danglam ngam ringtu ni tur kan thinlung lawngah Lal Isua kan chuan tir a, Lal Isua zirtir anga len kan den mai a, Lal Isua thupek anga ke kan pen a ngai a ni. Rim taka len deng man si lo nun chu maw Thlarau Thianghlim duh dan ang ni lo, mahni ngaihdan, mahni duh dan, mahni tha tih dan, mahni nuam tih dan ang tawka rawngbâwl ṭhina hi rim taka len deng man si lo nun chu a ni. Kohhran kum engzat nge kan enkawl tawh? Ka pian thar tantir atanga vawiin kum engzat nge ral tawh? Rim taka len deng thin, man si lo nun hi keimah hi ka ni em tih hi kan in en a pawimawh khawp mai. Midang tan kan ding leh vei, kan bula awm te tana malsawmna kan nihna tur chuan Isua thu pek anga len kan den khan malsawmna pek letin kan awm a, chu malsawmna chu midangte tan a lo ni thin. Kan lo luang chhuak dawn a ni. Chuvang chuan midangte tana malsawmna thlentu kan nih theihna turin danglam ngam ringtu kan nih hi a ngai a ni. Chu danglam ngam ringtu ni tur chuan siam thar kan mamawh a, siam tharna khan thihsanna te, thuam tharna te, danglam Lal Isua neitu kan nihna kan lantir ngam te pawimawh a. Chuvang chuanin vawiinniah hian Mahni dinhmun atanga thil thlir ngawt lova, mahni tehna atanga teh ngawt lova, Thlarau Thianghlim leh keinin tihna atanga rawng kan bawl a ke kan pen theihna tura Lalpa hman theih tura ka inbuatsaih pawimawh a ni. Lalpa hman, Lalpa ban phak a khawih theih a kan nun ka inbuatsaih theihna tura danglam ngam ringtu kan nih theihna turin Lalpan a thu thianghlim a tharin kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se.